Awle, a hmasa in thlirtu te ka lo lawm leh vek cheu a, tu tumah chuanin hei tunlai ah Zoram titi pui ber a ni mek tih loh theih an ni lo a, an buai dan te a video rawn viral te pawh kha kan lo hmuh vek kha rinawm a ni. Amaherawh chu tun tumah hian maw a video tawp nan te pawh aniang a, ah thil han sawi ngai te han tih chhuah ngai te kha awm riau te pawn a lang a ni. Khami chungchang avang te pawh khan a ni a, Miss Teresa te pawh a ni a, Miss Bunny te pawh ah an nih lohna pui pui maw kan rin dan thleng thleng a sawi te pawh kha tam tak a awm a ni. Engpawh ni se ah kha thil thleng avang te pawh khan ah Miss Bunny i ah nasa tak tak a maw troll na pawh kha tam tak a awm a, chutiang bawkin Miss Teresa i pawh kha ah a tam tak zet a ni. Ah Miss Bunny pawh hi Ah kum sawm chuang miin ah Mosela chuti khati maw engtin nge a pasal te in a awm khanin a awm dan tak te pawh i hriat a chak awm alawm tih zawhna kha tam tak a awm a, khami chungchang a hma daih a Zuala a pasal ina a sawi chhuahna hi kan thlir phawt ang. Building atanga sam type a rawn cheng lut a ni ta, han ngaihtuah chian phei chuan An fal naupang ber a lo ni a lo ni bawk nen khan tikhan kan inah i inhnuaiah kan pahnihin kan awm ve a, i room kan nei hrang a, video te pawh kan rawn tar lang ah chuan i ka nu te tan pawh khan eng nge a harsa ve dawn ni hetah mi hausa ve tak fanu kha a rawn nawi a rawn nawi lut ta mai bawk sia han han buaipui dan te kha a har dawn ni a lo no phian thei maw kha te kha an hre ta lo ta chuan mahse a rawn nawi hnu khan tikhan zingah te theng tawk takin tho nga ve a chuanin Zingah te hmelchhe chung chung ten kan kawt lai te phiat a, chuanin rawngbawl thiam lo te chu ka nu te pawn an hre sa vek, ka nu leh pa te pawn an hre sa vek i mahse a thiam ang tawk takin rawngbawl lo mahse thleng te sila chuan dawhkan te seng a kan vawk chaw te hial pawh a pe thin tak tak i vawi khat mai video atan a pe a ni lo ten i a rukin amah a inthlahrun avangin ten ka nu ka nu ka nu hman lo lai ten a lo va pe thin a, khatiang khan i a lawi laiin a hmang i Miss Bunny a lawi rei lo lutuk kha in rawn ti thin a. Chu chu i ka rawn clarify duh a, chiang takin ka rawn sawi fiah duh a, in tlawm te ah i rangva in a sam type ah kan inhnuai ah kan awm a, chuanin i kan kan room te pawh kha a min lo en rei tawh deuh chuan in hmu a, a zim ve lutuk ta keimah ka tlangval lai kha room thin a nia. Mawina tih tur kha chu a ti vek tih kha lo hre phawt mai lo, in leng ah a rawn pawn thingpui lum vek chuvang chuanin i a hmangaih hi. Hei chu hrawk kha a lawi rei lo si kha rawn ti ngawt tawh su, a lawi chhung chuan maw mo nih ang takin mo nihna a hria tih kha lo hre phawt ro. Hmangaih hi ka rawn fak ve loh duh chhan chu i kan in eh kan dinhmun te kha a inang lo ta nia ni chu i a pa te i tlema nihna sang deuh te nia ka nge keini Nu leh pa te nen chuan ti mai ka nu leh pa te kha an hniam ta e ka tiin a bul ni lovin an thaw te kha a inhniam leh ta chuan kan dinhmun te kha inang ta lo ta a ni. Concrete building atanga sam type a rawn cheng lut a ni ta. Han ngaihtuah chian phei chuan an fal naupang ber a lo ni a lo ni bawk nen khan tikhan kan inah i inhnuaiah kan pahnihin kan awm ve a, i room kan nei hrang a, video te pawh kan rawn tar lang ah chuan i ka nu te tan pawh khan eng nge a harsa ve dawn ni hetah mi hausa Ve tak fanu kha a rawn nawi a rawn nawi lut ta mai bawk sia, han han buaipui dan te kha har dawn ni a lo no phian thei maw kha te kha an hre ta lo ta. Chuan mahse a rawn nawi hnu khan tikhan zingah te theng tawk takin tho nga ve a, chuanin zingah te hmelchhe chung chung ten kan kawt lai te phiat a, chuanin rawngbawl thiam lo te chu ka nu te pawn an hre sa vek, ka nu leh pa te pawn an hre sa vek i mahse a thiam ang tawk takin rawngbawl lo mahse thleng te sila Chuan dawhkan te senga kan vawk chaw te hial pawh a pe thin tak tak i vawi khat mai video atan a pe a ni lo ten i a rukin amah a inthlahrun avangin ten ka nu ka nu ka nu hman lo lai ten a lo va pe thin a khatiang khan i a lawi laiin a hmang i Miss Bunny a lawi rei lo lutuk kha in rawn ti thin a chu chu i ka rawn clarify duh a chiang takin ka rawn sawi fiah duh a in tlawm te ah i rangva in a sam type ah kan inhnuai ah kan awm a. Chuanin i kan kan room te pawh kha a min lo en rei tawh deuh chuan in hmu a, a zim ve lutuk ta keimah ka tlangval lai kha room thin a nia. Mawina tih tur kha chu a ti vek tih kha lo hre phawt mai lo, in leng ah a rawn pawn thingpui lum vek chuvang chuanin i a hmangaih hi hei chu hrawk kha a lawi rei lo si kha rawn ti ngawt tawh su, a lawi chhung chuan maw mo nih ang takin mo nihna a hria tih kha lo. Aw tuna mi kha ni a kha kha a hma daih tuna an buai hma daih a thil thleng tawh maw thil awm dan a zuala Miss Bunny pasalina a rawn sawi chhuahna kha a ni a khat atanga a thil han ngaihtuah vang vang chuanin mi tam takina maw kan lo ral hriat kan ti dawn nge a kan rin dan te kan hmuh dan te kan lo sawi pawp. pup ang ringawt kha chu anmahni nunah hianin a lo ni lo tawp a ni tih kha a chiang viauin ka hria a, tuna video kan hmuh kha a hma daih a, maw Zuala'n a rawn sawi chhuah a ni daih tawh a ni. Chuvang chuan Miss Bunny pawh hi mi tam takin a kan hmuh dan ni lo maw a lang lo ruamah hian Miss Teresai pawh a ni tho a, thatna tam tak mi tam takin a kan tluk lohna kha a lo inphum ru teuh a ni tih kha a chiang viauin a lang a. Chuvang chuan anmahni kan hmuh dan maw kan ti danglam dawr thei lo a nih pawn tuna a rawn viral video a rawn viral a kan lo comment thenkhat ang chi maw na lutuk mai a tawngkam pawh a duhtui lo lutuk ang chi a u chuak lutuk ang a a kan lo sawi bawng bawng ang chi kha chu thil kan hre chiang lo a nih chuanin a sawi lo mai ta zawk ila kha kha kan zavai tan a hahdam thlak dawn a ni tih kha a chiang reng a ni. Kan sawi thin a keini chuanin a inmil takin awm se tih hi kan duh ber a ni bawk a ni. Tam type a rawn cheng lut a ni ta. Han ngaihtuah chian phei chuan an fal naupang ber a lo ni a lo ni bawk nen khan tikhan kan inah i inhnuaiah kan pahnihin kan awm ve a, i room kan nei hrang a, video te pawh kan rawn tar lang ah chuan i ka nu te tan pawh khan eng nge a harsa ve dawn ni hetah mi hausa ve tak fanu kha a rawn nawi a rawn nawi lut ta mai bawk sia han han buaipui dan te kha har dawn ni a lo no phian thei maw kha te kha an hre ta lo ta. Chuan mahse a rawn nawi hnu khan Tikhan zingah te theng tawk takin tho nga ve a, chuanin zingah te hmelchhe chung chung ten kan kawt lai te phiat a, chuanin rawngbawl thiam lo te chu ka nu te pawn an hre sa vek, ka nu leh pa te pawn an hre sa vek, ih mahse a thiam ang tawk takin rawngbawl lo mahse thleng te sil a, chuan dawhkan te seng a, kan vawk chaw te hial pawh a pe thin tak tak, ih vawi khat mai video atan a pe a ni lo ten. I a rukin amah a inthlahrun avangin ten ka nu ka nu ka nu hman lo lai ten a lo va pe thin a, khatiang khan i a lawi laiin a hmang i Miss Bunny a lawi rei lo lutuk kha in rawn ti thin a, chu chu i ka rawn clarify duh a, chiang takin ka rawn sawi fiah duh a, in tlawm te ah i rangva in Assam type ah kan inhnuaiah kan awm a, chuanin i kan kan room te pawh kha min lo en rei tawh deuh chuan in hmu a. A zim ve lutuk ta keimah ka tlangval lai kha room thin a nia. Mawin a tih tur kha chu a ti vek tih kha lo hre phawt mai lo. Inleng ah a rawn pawn thingpui lum vek. Chuvang chuanin i a hmangaih hi hei tur hrawk kha a lawi rei lo si kha rawn ti ngawt tawh su. A lawi chhung chuan maw mo nih ang takin mo nihna a hria tih kha lo hre phawt ro. Hmangaih hi ka rawn fak ve loh duh chhan chu i kan in eh kan dinhmun te kha a inang lo ta ni a ni chu i a pa te i tlema nihna sang deuh te nia ka nge keini nu leh pa te nen chuan ti mai ang ka nu leh pa te kha an hniam ta e ka tihna bul ni lovin an thaw te kha a inhniam leh ta chuan kan dinhmun te kha a inang ta lo ta a ni. Concrete building atanga sam type a rawn cheng lut a ni ta han ngaihtuah chian phei chuan An fal naupang ber a lo ni a lo ni bawk nen khan tikhan kan inah i inhnuaiah kan pahnihin kan awm ve a, i room kan nei hrang a, video te pawh kan rawn tar lang a chuan i ka nu te tan pawh khan eng nge a harsa ve dawn ni hetah mi hausa ve tak fanu kha a rawn nawi a rawn nawi lut ta mai bawk sia han han buaipui dan te kha har dawn ni a lo no phian thei maw kha te kha an hre ta lo ta chuan mahse a rawn nawi hnu khan tikhan zingah te theng tawk takin tho nga ve a chuanin Zingah te hmelchhe chung chung ten kan kawt lai te phiat a, chuanin rawngbawl thiam lo te chu ka nu te pawn an hre sa vek, ka nu leh pa te pawn an hre sa vek, ih mahse a thiam ang tawk takin rawngbawl lo mahse thleng te sil a, chuan dawhkan te seng a, kan vawk chaw te hial pawh a pe thin tak tak, ih vawi khat mai video atan a pe a ni lo ten ih a rukin amah a inthlahrun avangin ten ka nu ka nu ka nu hman lo lai ten a lo va pe thin a, khatiang khan i a lawi laiin a hmang i Miss Bunny a lawi rei lo lutuk kha in rawn ti thin a. Chu chu i ka rawn clarify duh a, chiang takin ka rawn sawi fiah duh a, in tlawm te ah i rangva in Assam type ah kan inhnuaiah kan awm a, chuanin i kan kan room te pawh kha min lo en rei tawh deuh chuan in hmu a, a zim ve lutuk ta keimah ka tlangval lai kha room thin a nia. Mawin a tih tur kha chu a ti vek tih kha lo hre phawt mai lo, inleng ah a rawn pawn thingpui lum vek. Chuvang chuanin i a hmangaih hi hei tur hrawk kha a lawi rei lo si kha rawn ti ngawt tawh su, a lawi chhung chuan maw mo nih ang takin mo nihna a hria tih kha lo hre. Aw Mizo te hi thil han sawisel mai te maw mi fak aia sawiselna tawngkam chhak chhuah nuam ti tlat chi te pawh hi kan tam em em mai a ni. Tuna a video kan hmuh te pawh kha a va han tha em hetiang tur hi a ni. Ah mi hausa pawh ni sela an pasal te dinhmun mil zel khan an insiam rem thei mai tur a ni tih a han sawi mai tur kha. Maw kan sawisel nasa thei khawp mai he comment te pawh hian en ila patling theuh theuh a inpuitlin hleih theih mang e. Thaibawi chhungkua atangin mi puitling an chhuah ka hre ngai lo e a rawn ti a, hnuaiah hianin a Thaibawiina ka hre lo kei chu nupa tangrual tak an ni ka ti e a rawn ti a, hetiang ang chi hi Mizo te hi ngatinge kan chepsel tak em em mai, a bik takin Mizo mipa te maw social media ah hian ah comment thenkhat kan han pek duh danah te pawh hianin ah kan chepsel ngawih ngawih mai a kan in siam rem te pawh hi a ngai a hun a ni tih hi kan hriat a ngai a ni. Helaiah hianin ah mi in fel min ti se mi tha hmuhin hmu se an ti over ah hei mite nupa hi chu ah mi notice an ni lo thei lo a. Chuan an indah hniam ni ka hmu ngai meuh lo. An inti changkang, Mizo zia awm lo, eng anga hausa pawh ni se mahni ei tur te chu siam thiam ve awm tih te pawn a rawn sawi chhuak a. Hetiang taka hi nichina ka rawn sawi lai kha a ni a, maw kan sawisel reng mai a, an thatna lai te e va han tha em hetiang tur hi a ni, a in adjust theihna hi va han tha em maw. Khatiang kha a kan lo sawi tur ni awm tak si kha a ni lo tlat zel lai te pawh hi insiam that hi kan va han ngai hnem em aw chu chu rilru a lang lo thei lo bawk a engmah ni si lo hi in chapo ve em em a chuan he mite hian i pawi an sawi a nih chuan ka sawi phak a awm lo a i pawi an sawi an sawi loh chuan ngawi mai mai la enge i thawh chu ka hre lo a sorkar office ah chuan hna sang pangai i thawh ka ring lo a ni tiin a rawn chhang let nghal a ni a khatiang khanin ah kan in kap nghal pawp pawp tawh thin a maw social media a bik takin facebook leh youtube ah hian hetiang ang chi hi ah a tam em em mai a chuvang chuan ah kan rilru kan hman thiam te insiam that kan ngaihna laiah chuanin maw kan insiam that ngam te pawh hi a huaisen nihna te pawh hi a ni tih kan hriat a ngai a ni. Chuan helai comment ah te pawh hian ah Miss Bunny pasal Zuala a rawn sawisel vak rawn dem vak ang chi te khan awm a, engpawh ni se tun tuma kan video hi chu maw ni sin a kan sawi tawh ang khan khami an buaina a rawn sawi hluai emaw kha lampang ai mah chuanin a lang lo ruam a entawn tlak an nihna lai te ah khang kha a lo tam zia a lo awm zia te ah ka rawn pho chhuak a nei deuh ber a chu chu kan hriat thiam kha ngai a thlir tu te pawh khan maw miss Bunny te ah miss Teresa-i te a tu ve ve pawh hi kei chu ka thiam lo hrim hrim a ni ah an nasa dun bawk si a hetiang reng reng chuan engtikah mah an inmil ngai lo ang kan han ti bawng bawng a kha khami phenah khan anmahni a thatna lai te pawh kha en sak ve ta ila maw kha khanin anmahni pawh kha a tha zawngin insiam rem duhna kan ti dawn nge e ka lo thiam lo a ni e ah keimah thiam lo alawm ah khawnge ah ngaihdam te pawh kan dil hial ange tih duhna rilru te pawh kha a put tir mai thei a ni. A ni lo a, a chhe lampang hlir mai a kan insawi a maw anmahni a tha lai ah an pasal ten a tha lai te maw an mize tha lai entawn tlak lai te pawh a ni ang chu a rawn sawi chhuah ve na lai te pawh a lo nui liam a lo sawisel bawng bawng ang chi te hi ah i sim hram ang u. A Mizo zia lo a Kristian rilru maw put hmang tur kha a ni lo a ni tih kha a chiang em em thin a, chuvang chuanin a kan zavaiin insiam that hram a social media a kan tawng chhuah dan te khatiang thleng khanin i in enfiah mawlh mawlh ang u tih laia kha kan inngen thar duh bawk a ni. Helaiah hian comment pakhatah hian a rawn sawi tha ang reng khawp mai hei hi a kan thil tel leh zeuh ang a Mizorama nupa nunphung hre lo ber leh mawl ber pahnih sum chu in nei ang mahse in zahawmna a ral zel aw social media engkim sawi a tul lo tih hi hre ve tawh em em teh u englai pawn main role play tuma mipui attention seek reng mai chu aw za a hun ve tawh e a rawn ti a awmze ril tak a nei ni te pawn a lang a. Engpawh ni se thil nih dan te maw keimahni ah mimal rilru theuhah khan thil nih dan kha chu kan hriat fiah vek a rinawm tawh a, tuna rawn sawi lai te pawh kha ah anni pawh hianin maw Miss Vani te Miss Teresa te pawh hianin ah an lo zawm thar atan pawh ka duhpui tak zet a ni. Chuanin ah nichina kan tih ang khan ah tuna an buaina hi chu an buaina a ni a tuna chinah chuanin ah tun atang chuan an buai tawh loh ah kan duhpui a maw kan beisei pui bawk a mi lar an ni a mi in eng emaw hlekah khan ah an sawi nghal zel si a chuvang chuan ah an ni pawh hian rilru an hman kar kha engtik lai pawh khanin a tul viau dawn a ni tih kha chiang reng a ni. Chuanin nichin kan sawi ang khan ah anmahni kan fak thei lo a nih pawn maw sawisel dan tawk thiam ila chutih rualin ah anmahni ina a tak ngei an awm dan entawn tlak lai te ah an pasal te pawn an rawn sawi a sakna lai ang chi te pawh kha ah lo fak a maw fakna lai tur an awm a nih chuanin fak hreh lo thung ila chu chu an mahni tan pawh tha anga thlirtu te tan pawh khan ah tikhan boruak tha zawk kha ah kan siam chho zel dawn a ni tih kha kan hriat hram hram a ngai a ni. Engpawh ni se ah tha takin ah tunah chuan an awm chho mek ah ni te pawn kan hria a kan lawm khawp mai a an fans te pawh ah inmil takin maw social media ah indona ah thleng rap rap tur khawp kha maw a ni hman a ni khatiang ang kha ah awm tawh lo hram sela inmil takin ah inhmangaih takin awm dial dial reng sela tih kha ah kan duhpui ber a ni bawk a ni. Building atanga sam type a rawn cheng lut a ni ta. Han ngaihtuah chian phei chuan an fal naupang ber a lo ni a lo ni bawk nen khan tikhan kan inah ih in hnuaiah kan pahnihin kan awm ve a, ih room kan nei hrang a, video te pawh kan rawn tar lang a chuan ih ka nu te tan pawh khan eng nge a harsa ve dawn ni hetah mi hausa ve tak fanu kha a rawn nawi a rawn nawi lut ta mai bawk sia han han buaipui dan te kha a har dawn ni a lo no phian thei maw kha te kha an hre ta lo ta chuan mahse a rawn nawi hnu khan Tikhan zingah te theng tawk takin tho nga ve a, chuanin zingah te hmelchhe chung chung ten kan kawt lai te phiat a, chuanin rawngbawl thiam lo te chu ka nu te pawn an hre sa vek, ka nu leh pa te pawn an hre sa vek, ih mahse a thiam ang tawk takin rawngbawl lo mahse thleng te sil a, chuan dawhkan te seng a, kan vawk chaw te hial pawh a pe thin tak tak, ih vawi khat mai video atan a pe a ni lo ten. I a rukin amah a inthlahrun avangin ten ka nu ka nu ka nu hman lo lai ten a lo va pe thin a, khatiang khan i a lawi laiin a hmang i Miss Bunny a lawi rei lo lutuk kha i rawn ti thin a, chu chu i ka rawn clarify duh a, chiang deuhin ka rawn sawi fiah duh a, intlawm te ah i rangva in Assam type ah kan inhnuaiah kan awm a, chuanin i kan kan room te pawh kha min lo en rei tawh deuh chuan in hmu a. A zim ve lutuk ta keimah ka tlangval lai kha room thin a nia. Mawin a tih tur kha chu a ti vek tih kha lo hre phawt mai lo. In leng ah a rawn pawn thingpui lum vek. Chuvang chuanin i a hmangaih hi hei tur hrawk kha a lawi rei lo si kha rawn ti ngawt tawh su. A lawi chhung chuan maw mo nih ang takin mo nihna a hria tih kha lo hre phawt ro. Hmangaih hi ka rawn fak ve lawk duh chhan chu ih kan in eh kan dinhmun te kha a inang lo ta ni a ni chu ih a pa te ih tlema nihna sang deuh te nia ka nge keini nu leh pa te nen chuan ti mai ang ka nu leh pa te kha an hniam ta e ka tiin a bul ni lovin an thaw te kha a inhniam leh ta chuan kan dinhmun te kha a inang ta lo ta a ni concrete building atanga sam type a rawn cheng lut a ni ta han ngaihtuah chian phei chuan. An fal naupang ber a lo ni a lo ni bawk nen khan tikhan kan inah ih in hnuaiah kan pahnihin kan awm ve a, ih room kan nei hrang a, video te pawh kan rawn tar lang a chuan ih ka nu te tan pawh khan eng nge a harsa ve dawn ni hetah mi hausa ve tak fanu kha a rawn nawi a rawn nawi lut ta mai bawk sia han han buaipui dan te kha a har dawn ni a lo no phian thei maw kha te kha an hre ta lo ta chuan mahse a rawn nawi hnu khan tikhan zingah te theng tawk takin tho nga ve a chuanin. Zingah te hmelchhe chung chung ten kan kawt lai te phiat a, chuanin rawngbawl thiam lo te chu ka nu te pawn an hre sa vek, ka nu leh pa te pawn an hre sa vek, ih mahse a thiam ang tawk takin rawngbawl lo mahse thleng te sil a, chuan dawhkan te seng a, kan vawk chaw te hial pawh a pe thin tak tak, ih vawi khat mai video atan a pe a ni lo ten ih a rukin amah a inthlahrun avangin ten ka nu ka nu ka nu hman lo lai ten a lo va pe thin a, khatiang khan i a lawi laiin a hmang i Miss Bunny a lawi rei lo lutuk kha i rawn ti thin a. Chu chu i ka rawn clarify duh a, chiang deuhin ka rawn sawi fiah duh a, intlawm te ah i rangva in Assam type ah kan inhnuaiah kan awm a, chuanin i kan kan room te pawh kha min lo en rei tawh deuh chuan in hmu a, a zim ve lutuk ta keimah ka tlangval lai kha room thin a nia. Mawin a tih tur kha chu a ti vek tih kha lo hre phawt mai lo, in leng ah a rawn pawn thingpui lum vek, chuvang chuanin i a hmangaih hi. Hei tur hrawk kha a lawi rei lo si kha rawn ti ngawt tawh su, a lawi chhung chuan maw mo nih ang takin mo nihna a hria tih kha lo hre.